LPS kut hnathawk huangin a rawn thlen tute chu. Authorized Distributor for Panasonic, KT Enterprise, Ramhlun North, RC Khuma VIP Traders. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom. Quality Feeds. LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Hei tuna kan dinna hi chawlhhmun Hebron veng a ni a, kan hnungah hian in pakhat a awm a, hei hi Pingur Lian Tluangi in a ni. I ran vul lamah hian a tluang a mir em em mai a, heng lai chheh velah chuan ran vulh nasa tih a hriat lar a ni. Vawk pawh hi a ngah tak tak lai chuan zanga dawn a nei a, i ar pawh hi sangli sanga te a nei thin a ni. Mizo ar a nei a, broiler a nei a, sai ar a nei a, sikhar nen, macau nen chuti chuan a huan leh a chheh velah hian an tla dur dur zel mai a ni. Arpui tui lai ringawt pawh hi za chuang han neih lai te pawh hi nei a, chutiang chuan Tanvul hi nuam a ti a, tui em em mai a. PRRS thin han ti buai ve mah se vawiin thleng hian chawl lovin chhum lo chat lovin heng lai chhe velah chuan a ngah ber pawl a ni reng thei a ni. Engpawh ni ta se Chutiang khawpa ran vulh taima leh mir nu taima chu han bih chian hrim hrim kha kan han chak a, kan leng lut dawn a. Hei a inah hian kan han lut ang a, kawmthlang lamah khuan ar in te, vawk in te intlar deuh thap ni te pawn kan hria a, kan han lut dawn a ni. Tun tum kun hnathawk huang programme ah chuan. Huanah chuan kan han lut thla ta a ni. Heng hi zo ar in te, Macau leh leiar in te pawh niin kan hria. Hetah hian vawk in a lo awm tan a, vawk chaw hi a chhum vek a ni. Zing Tlai chaw han chhum sak ngat ngat tur chuan a rum ra ve hrim hrim mai a, hei a chhuan awm a ni, a fak awm a ni. Hna tam tak a awm a, chung buaipui chuan a lo awm mek tawh niin kan hria, kan chhuk thlang a, chuan vawk in sei lamah te pawh khuan zu chhuk thla hrim hrim ta ila a tha ang a. Nu taima em em mai Pingu Liantluangi nen kan han ding dun a, a vawk in i sei Helhhawlh tak mai bulah kan han ding dun a ni. Pingur vawk hi engtik atang ngei vuh tan reng reng? Sangkhat zakua sawmkua paruk atangin. Tlem tein i pui khat atangin kan tan. Chei tluang viau ni maw? Tluang viau. Kan ngah vang lai tak chu sanghnih 13 kha ni a. Tah khanin a pui kha 48 kan nei hman a, a pachi thlatu pahnih nen. Tichuanin 436. 450 bawr vel kan han thleng phah in ka hria. I khang lai chuan a haw vang lai te ni a, umm compound feet kha tlem te kan tel ve a, chhum leh changel te kan her. Nangmahni chhungkaw ringawt pawn a buaithlak nga chaw han chhum tak tak chu i hlawhfa te nen a min chet ve mai. Buaithlak ve tho e, a chang chuan aw tanpuitu te kan han la ve a, amaherawh chu I eizawn nana kan hman a nih avangin i a chhun a zan pawh kan sawi lo, hei kan thei ang angin panga dam chuan kan ti ve mawp mawp mai. A ni reng in inchhum thei hial lo maw Pingur? A inchhum chang pawh awm tho ve i mahse engin hei bel tam tak ten kan han chhum a tikhanin changel te hei kan i kan nau mi pakhat hianin min herh sak thin a kar khat dai te khang nen khanin Kan han chawhpawlh kual vel a, a lo tih thei ve zel mai. Chaw hi an duh tawk in pe nghek nge nia limit deuh te in siam em? Pe nghek lo e, pek nghek tur chuanin i a ngaihna awm lo a, limit chuan pe a, tunah pawh hianin steel ball hnih buh chhum kan pek chuanin buh fawai kha khami zat kha kan pe a, chu chu ni mai. Kawmthlang vela changel hna han vawm luh te leh dingnawi han khawm te kha i ti ngai em? A changel hna te, theihai hna te engkim hi tlai hi chu kan vawm lut a, amaherawh chu Pathian zarah vakbul ni mah ila, ri thei hle mah ila, meaning nawi chu nawi khawn erawh hi chu kan ti ve ngai lo. Ka duh lo hrim hrim a ni mai meaning nawi han khawm kha. Tunai vulh zat ringawt pawh hi an ei ral hnem viau lo maw buhfai pawh? Ei hnem ve e, ni khatah hian buhfai hi bag khat kan chhum a, tichuanin favai hi Khami bag khat ni chin a ka sawi tawh kha, hei a inzat a kan pek ang ang khanin i kan siam rem mai. Kha hria kha tuna i vawk vulh mek ah hian la cham bang te an awm in i hria em? Tin doctor ten an rawn en ngai em? Khami lakah khan tunah hian i zalen tawh em? Zalen hian ka inhre chiah lo a, hei tunah pawh hianin vawi hnih kha department khan thisen ten rawn test a, i A paia an hriat ho zawng kha min tih rem sak tir a, amaherawh chu hei keimahni farm ringawt ah hianin lo tih rem pawh ni ila hmun danga vawk vul tute pawh hei an tih loh kha chuanin kan free e tih hi chu a sawi ngam chiah in ka hre lo a tin hei kan vawk no nei danah leh. Hei an ziah hianin a hri kha chuan nghawng hi a la nei rengin ka hria. A len tawh hnua han thi tawp ang chi sanghnih 13 te, 16 te, 18 te ang kha chu i tawng chiah lo a. Ka tawng chiah lo a, amaherawh chu kum tin khel loin hei March, April, May chhoah hi chuan rilru hah deuhin kan awm a, tin tunah pawh hmanni lawk khan hei ka vakpui pakhat sawn no a hring a, sawm a hring a, amaherawh chu hei pali an thi a, thisai in pathum pakhat a pian hnuin chaw chaw pawh ei duh miah lo a, tihianin ih rilru hah deuh chuan kan awm tan chu ni e. Hei ka vakpui hi ni thum ni li kal ta khanin no a hring a, sawm a hring a, a thisai in pathum. A nung chungin pasarih. Amaherawh chu hei chaw reng reng hi a ban tam miah lo a, ka mang hi ang lutuk a, ih a hri te hi a ni dawn emaw ni aw kan tih lah chuanin hei kan mithiam te Doctor PS Theri leh Pi Pui te leh staff dang te rawn kalin an rawn test khanin hei a hri lak atangin i free e min tih tawh kha nia, chu chu hei a nung chung apiang pawh kha pakhat. A thi leh tawh a, hei hnute tui reng reng nei ngaihna awm tawh lo a, chaw reng reng hi a ban pei lo a, chu chu in lo kal hma hianin hei ka mang ang lutuk kha VFA te pawh ka han phone tawh a, amaherawh chu mithiam zawk te phone ve hrim hrim teh ang. Hello. Hello. Aw PSF chibai. Oi ka number te i lo la nei enti hei harsatna ka tawk a maw? Hmana kan vawkpui ho kha ka la nei reng a, kha hmui tawi kha tunah hianin ih ni sawmthum ni sawmhnih pakhat khan no a hring a maw? Chu chu hei chaw hi a ei duh miah lo a, sawm a nei a, chuan a naute hi tunah hian aw an tha mahse in paruk an la dam a maw? Palin thi a, chu chu engtin nge ka tih dawn? A nei atangin a tho chhuak vak lo teh Aw, a tho chhuak lo. Engmah thil hi a ei lo hrim hrim. A ding chu ding e amah hi. A hmuna han ko tur ang chi kha khan hnai. Tunah pawh khian chungah kan awm daih a. E, kan VFA Pu Pianga kha ka han phone a maw? Aw. Awi tih vak ngaihna ka hre lo, hei damdawi kan tih chuan kan ti suak bak anga pan tawp te lo ei tir rawh tia. Mahse thil engmah ei duh si lo a. I e. Aw. Khawsik te awm em le? A awm awm pawh ka hre lo. Chung te chu i chung te chu no tek se va damdawi tih ringawt khan naute a neih tawh tho khan chuan in a pawi chuang lo a. Aw. A nih chuan hei tunah pawh hian vawk bulah hei ka thu ran a, hei naute te pawn bawk chhap a maw? Chu chu khat atanga damdawi min han chawh mai hei an ni VFA te kha chuanin hei risk an la ngam tak tak lo hian ka hria a maw? Chu chu hmun leh hmunah phone kal tlang hian damdawi te kha min han chawh mai thei em le? Aw. Immune booster ang chi kha maw? Aw. I lo ei a ei thei ang em eng engtin nge? A ei lo engmah hei sa te artui te. A tulh a tulh thei ang em a tih engmah ei lo hrim hrim maw? Aw a ei lo hrim hrim. I e khawsik te awm aniang a nachhawkna te tal tal in chiu lo a. Chiu lo chu engmah. A tur a ni tla tha em? Eng aw tla tha e. I e. Aw. I englo in ti mai ru. Na chhawk na maw? Aw. Melonex ang chi kha. Aw. Khang khan a a lian tawng tiraw? Aw lian tawh i hei a pui a nia. Aw khang kha maw? Aw. I 6, 7 ml tih vel khan in lo ti ula maw? Aw. Chuanin i chu immune booster ang chi chu lo pek theih hram dan a nih loh kha a chau em amah a tho har em? Aw hei a ding. E, a chauh chuan a khatiang a nih chuanin drip han kai na chi ni dawn si lo a. Aw. Electrolyte ang chi chu immune booster ang chi te maw, ORS ang chi te kha kha lo tulh hram hram tum ila, na chhawkna chu lo ti hrim hrim ru eng emaw na khami eng avang te pawh kha la ni ve thei tho a, antibiotic ti nghal lovin maw, tan han ti thin ula a that loh chuan duh leh antibiotic te kan ti leh ang a. Aw le, a lawm awm e, ka lawm e aw. Aw aw. Doctor PS Theri tunah khan Pinguri hian an rawn a, ih khawsik ni te pawh khan a hria a, i mang ang viau ang a Pingur hei la dam a no te te hi in khawngaih thlak tel bawk sia tiraw? Mang ang e aw hei kan lo nghah fak ve nia, hei tunah paruk chiah hian dam tawh a, hei a sum te. a lo ui awm a, chu mai bakah hetianga nunna nei an ni a, nitina kan lo hmuh kan duat thei ang bera kan enkawl te damlo an han bawk sawk reng mai, chaw ei thei lo te chu hmuh a hreawm khawp mai. Hei a no nei atang khanin chaw hi a la ban lo reng reng. A hnute pek chuan mumal a nei tawh lo ang a tiraw tunah hian. Mei mumal lo hei a hnute tui nei mang lo hi hei a note te pawn an han fawp thin a, heng te hi hmuh a hreawm a. Hnute tui nei lo na nana ril tram a an an han awm chu an lain an awm tak zet e. Hei hi a no vawi li a vawi lin a niin ka hria a, ka chhinchhiah danah hianin a kum li kum nga chu kan kawl ve tawh ang. PRRS lakah pawh a free bawk sia. A free hei hi chu En tlap a hming pawh hmui tawi. Hma in la nghal mai dawn mi tunah engtin nge kan ti ang? A VFA kha ka han phone anga a chingtu tur kha a rem a nih chuanin kha a damdawi min chaw kha tun hma tang pawh kan lo hman thin a nia khi inah khian kan kawl a i kan tih nghal ka ring. Vawk vulh te ran vulh ten duh ang i ti ropui mai sia he hri hi chu ngeiawm ve ang ai tan pawn telaw. Ngeiawm tak a ni hei khawchhak lam atangin vawkte lak luh phal lo ten han ti a hei kan sorkar thuneitu ten Dan leh dun atangin an han chhuah pawp pawp a, amaherawh chu vawkte hi chuti zat chu khawchhak atangin a rawn lut tih a an man thawm tih te hi kan hre ngai lo, chanchin buai hian khap a ni tih chiah hi kan lo hmu thin a, an man zat te pawh hi rawn tar lang ve seng a duhawm ngawt ang a. Tun dinhmunah hian a lu nungin vawk engzang nge neih reh reng? Tunah hian a pui hi 20 kan nia chuan a note sa 20 an nia chuan a sen leh sa paruk an nia tin hei a pui leh tura kan han tih hi panga kan buatsaih hi chu chu kan la nei. Tluana hri leh harsatna dang a awm loh chuan thil tha tak eizawnna tlak tak chu la ni reng tawh. Ni e, eizawnna tlak tak a ni a, hei keini i hetianga hmeichhe awmnem tak pawn pui 48 te kan han vul lai kha chuanin i nuam kan tia lawm, a lut sum lut a tam alawm. Kan buaina zawk chu a note hi tlem si a, a duhtun tam chu chu ni. A kalkhang leh a ban velah chuan concrete in hmanga bak chu thingzai vek a ni ta, thingzai hi a hek ve dawn a ni tin vawk phei chu an harh a, an nawr an nawr a. Tuboh leh perek nena han inlek awr awr pawh kha a ngai ve dawn sia, a hrehawm ve thin em? A hahthlak em? A hrehawm ve tho e, hei mahni phak ang tawk tawk hian kan han ti ve chawt chawt a, pui te kan ngaih hunah chuanin hei thenawm khawvenga pa ho te min puitu tur te hi kan han pun ta lawp lawp a, vawiin chu kan thleng chu ni e. A chi thlahtu a pa kha chu i nei tel lem lo mi? Nei tel lova hei kan thenawm pa hian a nei a, tin hetah department lampang atanga a kah chi hi kan ko thin bawk a, chu chu kan awm dan a ni. AI ang chi khan? Aw, AI ang chi. I fak ve tho em? Fak e, aw ka hmang tangkai ber zawkin ka hria. Vawi hnih chiah hi ka ko nawnin ka la hria. A dang chu kan hlawhtling e. Chuan i vawkinah hian eng eng emaw te hetian a inziak ve a, heng hi eng nge awmzia? Heng ho hi tunhma chuan haw vanglai kha chuan hei an hming nen anmahni a record na bik hi I a signboard ang reng hian kan dah thlap thlap a, amaherawh chu hetianga hripuina min han suat tawh atang kha chuanin khatiang te te khan kan ti tawh lo a, hei awlsam zawngin hei a ban velah hianin hei kan han chhinchhiah vel ta a ni e, inah erawh chuan a record book chu ka la siam. Management fel taka han tih tel hi i awmzia awm tiraw? I a hlawk leh hlawk loh chungchangah te. Awmzia awm e, hei kan vul tan tir atangin kan senso zawng zawng leh kan lak luhna hi hei a thi te leh a piang te hi fel takin record bu hi kan nei thlap. Chang dang hi a kan thei loh. Hei no an neih te hianin tlaivar te lo ngai a, tin tuna i sawi ang khanin zing leh tlai mai ni lo a, hei chhunah hian ek te kan han phiat fai a, tla kan phiah zo chuanin chawpek a lo hun leh a, hei nausen awm ang hian awm an ngai ve. Compound feed ang chi hian a awlsam tawh em em mai a, tunlaiah chuan an chhung tawpa tui an dah leh a, ih a chhum te thing han ngaihtuah te a buaithlak a ni. I tha viau mahse chu chu harsatna a la awm deuh mi pingur enge i dinhmunah? A keini angah chuan harsa e hei a tlawm tlawm i kan lo zawng lo thei lo a, hei meaning nawi phei chu hei kan khawn lo ka tih tawh kha. Amaherawh chu a remchanna dang zawk entir nan favai te hi inah hian bag ah muk teng tawng hian 250 ngaiin min la rawn pe thei a, tin buhfai te pawh hei a tlawm a remchang i khang condem te pawh kan lo lei thei a. Khami han chhum mai kha kan tan a awlsam a, hei compound feed a nih chuanin heng ho zawng zawng hian ni khatah bag hnih ten lo ei ta a ni. Chu chu a pawisa han chhut tir han chan tir chuanin ih a tur zat kha chu i hrethiam mai ang a, khami buhfai chhum kan han tih kha chuanin ni khatah sangkhat hian kan la inkhung leng. Nangmah mai nge puitui nei ve tho e, mi fate an pui che em Pingor? E ka fate hian pui e hei ka fa ka fate. Fa pathum hei ka nei a, an phak ang tawkin an theih tawpin hei tan an la a, ih kan ei bel nih hi an hai lo a. Hei hi Sanghnih leh Pakua mi nia, upa tawh lutuk hei tih tir tawh lo tur kan tih pawh a la rawn hur leh thin a, hei tun bak hi chu kan tih ka ring tawh lo a. Tin hemi hi Sanghnih leh sawmpakhat sawma mi a nia, Sanghnih sawmpakhat ah khan a hring tan. No an la hring tha thei reng tho a. An la hring tha aw, hei 40, 15 chho an la hring. No an dam hlawm em? Tin, no hi engzah nge an neih tlangpui? I mahnia hring sawnin a tleirawl a vawi khatna nia 20 a hring a, kan vawk chi hi tha nge niang ka hre lo a. Sawm chuang hi chu an hring vek a, tin an lo senior hei an lo upat hian an hring hnem tawl tawl mai a, nikum December pawh khan kan buai a, Vawkpui pakhat khan 70 a hring a, pakhatin 60, a dang ho khan 40 te an hring a. Amaherawh chu Pathian zarah hei khua te a lo vote a, i harsatna kan lo tawk lo bawk a. Pui sawm khanin 106 an dam. Hei midang a pui dang ho ah te khanin a no hring tlemah te kan va pe a, tin khatenga pek thei loh hei no hin hring hnem lutuk a, feeding bottle nena kan han buaipui ang chi kha kan nei a. I khateng khanin kan hah ve khawp mai. Tin, an hriat hran lo nan hei perfume hi in kap vek anga an ti a, chungah chuanin hei hi mask hi ka ka hmang ber a, a pui chawp hian kan han hnawih a, an inhre hrang lo. Ranvulh hi chu nunna nei anih vang hian a buaithlak bik a ni. Thlai dang leh huan dang ang hi a ni ve lo a ni. Harsatna chhe te awmin i hriat loh tur hlir a ni mai si a. Mithiam te rawn tam te pawh hi pawimawh a, helaiah hian eng nge i ko kal mai thei em? I hmun hma zuk pil ril ve ang reng deuh sia, eng nge department te nen i thawh hun a i tha em? Aw department lam hi kan han dawr tur ang hian kan dawr lo zawk hi ka tia, kan harsatna kan han thlen tawh hi chuanin i min hlamchhiah ngai lo a, min nasa takin hma min lakpui thin a, tin heta kan doctor te pawh kan han biak a, a bik takin Pu Papuia kha i rochar zela kha. Ka fak em em a, heti hian ka han phone a, midang pawh ka phone vek rualin i ti hianin dak i damdawi te min rawn chawh a, VFA ten awm ang em khati lai khan a tia aw awm e ka ti a, nangmah rawn tlan thla rawh ka tih chang pawh hianin ti hian amah ngei te hi a rawn kal thin a, a chungah pawh hian ka lawm tak zet zet a, chumi rual chuanin tuna department a khira thu zawng zawng te pawh kan harsat apianga kan pun an ni a, an zavai chungah pawh khian lawmthu ka sawi bawk a ni. A tira kan sawi tawh ang khan a ngah lai ber hian Zali zanga dawn te an nei thin a ni. Vulh tak taka vulh zingah hian an chhiar loh theih lo a ni. Amaherawh chu 2013 PRRS Mizorama rawn leng ve atang khan harsatna an ni pawh hian namel lo en tawk a, vawk tam tak a thi a, tam vulh hi a har tawh a ni. Tun dinhmunah hi chuan a chhan chu farm lian pui pui nei pawh kha kha PRRS khan a suat nasat em avangin Tampuia han vulh kha min an ngam lo deuh vek tawh mai a, nuaih tel tak meuh meuh han inphum ral a kha rilru na duh em em mai a, a ngah pawl tak a la ni fan tho ni Pinguri hi. Tun dinhmun anga 40 50 la neih hi chu vawk ngah tak an la ni rih a ni. Heng hi vawk chaw, favai leh buh chhum chawp vek a an chawm a ni a, chu chu a awlsam a, a man a tlawm ber a ni. Thing nena heti han buai a, han buai lat lat a hi He la awlsam ri ni an ti a ni. Hei ka bulah hian Pu Chuana a ding a, Pi Nguri kawm thlang lawk hi a ni a. Ani hi vawkpa kum tam tak mai kai chhuak a, a eizawn nan ber lo hmang tawh a ni a. A vawkpa kaih hian concrete in te sa a, in leh lo a din a, motor te pawh lei thei ni, pa hlawhtling kawm tlak a ni. Chuan hei, Pi Nguri vawk in bulah kan la ding a, rawn leng lut ve nawlh mai a, remchang kan lo la lawk teh ang. Kum engzah vel nge pa chuan vawk pa chu i kaih chhuah tawh ang le? A, kum 33 ka kai chhuak tawh. Chhum lo chat lovin? Aw, chhum lo chat lo. Nangai kai chhuak tam an awm tawh lo ang a? An awm, mahni pawn an tlem viau in ka ring. Kei chu ei bela i hmang ka nih tlat avangin maw. A pa hi pathum hi chu ka nei reng a. Tin ke hian ka kal deuh tlauh tlauh reng bawk a. Marawh chu heng i Bawngkawnah te, Lawipu ah te ka kal chuanin motor in ka phur thin. Chuan heng lai chhe vel khawi thleng nge keini kal phak, keini kaih thin? E, ke ka kal chu Zarkawt thlan mual te, Hunthar veng, khung i englo Sihhmui te, Phunchawng te, Rangva mual te, hetah Chawnpui te, Dawrpui veng thar Chanmari West vel te leh Kanan te, Zotlang Complex, Tanhril, Tuivamit Central Jail, Sakawr Tuichhun. I MLA bial khat ai hian ka bial a zang mah a ni. Chu chu haw lam kal lam nen chuan nileng te daih chang a awm ang a. Zinga ka kal hi chuanin i khawvar hma deuh hian ka kal daih a maw. Zing chawi chu ka ei hman zel inah maw. A ni tak chu i vawkpa kai a nuam a hre thang tawh hle a ni maw. A hre teh reng mai. A ti hian ka kal tlauh tlauh reng mai a, ka kal hma thin deuh bawk a. Tin ka vawkpa hi training te ka pe maw. A vawi 20 vel hi ka hman hma hian ka kai chhuak a, tichuanin a vawi 20 vel a ti nan hi chuan ih kawng kal te an lo thiam tawh a, step te pawh an kal thiam tawh bawk a, tichuanin a chawl rawh ka tih leh an chawl mai a, a thingpui te kan han in leh mai zel a, ih thingpui dawrah te maw. Ih vawi khat kai chhuah chuan engzah nge vawkpui neitute khan an lo chawi? A sangkhat zanga a ni. A hnai leh hla kha ret a hrang em? A hrang vak lem lo, kawmsak kawmthlang leh a hla deuh hlek hi chu a inang vek a, amaherawh chu a hla filawr deuh hlek hi chu sangkhat zariat te kan la maw? Aw, motor phurh chin. Aw, motor phurh chin ngaiah chuan. Hei tunlai khawvelah chuan i department mithiam te kaihhruaina in AI an tia kah luh lampang hi kan uan tawh em em mai a, hei Pinguri pawh hi a pa a into delh lo a ni. Aw. Khatia kah luh min an uar tawh karah khan a pakaih chhuah kha in la rak ve tho mi? A, a ziawm. Kan ei khawp hi chu ka la hmu ve ah ka in ngai a, pui 60 vel hi thla khatah ka pawl tir. Pui 50, pui 40 hi chu ka pawl tir reng ve mai. He pachuana tak pawh hi a hranpa han kawm tlak a nih chu mawle, a finthlak hle ni te pawn kan hria a ni. Chuan hei rawn tei luh tak rau rauah chuan hei Pinguri kawmchhak nu hi I ran vulh nasa em em mai a nia, hmeithai heti mai hi a ni, heti mai han ti ila kan tawng mawi lo ni lo ta se, a taima thawk khat ang tih chu i a hriat a, enge ni i hmuh dan i thenawm nu niin a ni. Piguri hi chu an pa tluk deuh thaw hian ka chiang in ka hria, a taima a rum rut a ni ringawt mai a, tin hei ti mai ila tawng mawi lo ni lo sela, hmeithai chan te chang ta tunah chuan An pa te in a boral san ta a, mahse tunah pawh hianin a pa tam tak hi chuan tluk lo ang. A pui te pawh hi a chang hi chuan pui 10 leh pui 5 pui 6, pui 20 deuh thaw te nei thin a. Tunah pawh hian a la nei tam viauin ka ring, pui 10 leh pui li nga vel chu neih ka ring a maw. Ta vang chuan a vawka ei zawng ve pakhat hi a nia, sorkar hna te pawh thawk duh lo a, ti hianin a amah hianin a tia fate phei chuanin a ka nu pui hnih thum vel hi vulh la tawk mai lo mi khawr hnem an tia mahse a ti thei lo a taihmak zia chu a chiang reng a khatan khan maw a a hralh hnem thei kha kan hnung nikum hmasa a i NLUP vawk no te semah te pawh khan vawi khatah te No za te an pe thei nia. No za an pek chuan a pawisa ruh kha a turu viau a ni. Mi thatchhia chuan tih theih loh hrim hrim a kha chu maw. Tin amah hi a peih bawk a, tlaivar a ngaih leh tlaivar mai a. Tin a chang hi chuanin a vawkin a an chhiat te pawh hian pachuan pachuan hian tia a kan inphung bawm lawp lawp zel bawk a pa ih nunguri nen hi chuan. E pui tak a ni nunguri hi chu nu zawng zawng tluk loh a pa tam tak Kina tluk loh a nih ka ring. A thawh ang hi chuanin mi hian thawk ve sela chuan a Pathian awm ka ring bik lo. Tunah pawh hian a ni te phei chu kan vengah te phei chuanin a hausa turu nia. Kan vengah te hi chuanin ka nu leh pa a kan neih a nia. Pa ber leh nu ber nih hi a fawm a, engkim mah sum leh paiah pawh ni se nungur pawisa a ka va mamawh em an tih chuan i he lo hianin Sing hnih sing thum pawh hi a han dil ila min lo pe tawp zel mai a, chu chu a hei a pung leh thang pawh awm ve chuang lovin maw kan neih hunah kan pe leh ve mai a tih ang khawp chuanin kan pur nasa a ni, engkimah hian kan pur a ni, nu leh pa nih a tling khawp in ka hria nunguri chu maw. I vawk ho hi eng chi nge ni re re, Yorkshire kan han tiang khan ni hlawm em? Ka hre chiah lo, hei vawk zak rang hi kan ti mai thin a, tun hma a khami aw Yorkshire an tiang chi tla kal zel kha a ni ang, kua ruk kumah kha chuanin khei khan sang geuh go an nih kha, hei tunah hi chuanin a breed pawh hi lo dal deuh tawh a, amaherawh chu khami tla kal chho zel kha la ni. Hei thlang lamah hian vawk ek te pawh an luang ve mai a, engtin nge hei hralh lem lo mi, hei hman tangkai dan a awm em? Hralh lem lo e, tihian keimahni intlai chin nan hianin khi terrace ah khianin chuk tawh huan kan siam a, chung atan chuan kan hmang a, tin heti hianin hei pangpar te kan lo ti ve a, polypot tam tak hei lei hi lo ngai ve a, tichuanin tin hei ka thiante pangpar ching mi leh thlai ching ho a ti ngei tur te kha ih a mamawh ten an rawn la ve thin. Inin kan rawn thlen hma hauh khan ani hi ran vulh hi a uar an hmui ngil bawk a, ar te kha ngah thei a nia, zali zanga te kha nei thinin kan hria, zo ar te pawh khan ti mai a, a ni em? Eng hun lai nge tunah hian khatiang khan i la vulh reng em? Aw, a nihna lai chu awm e, sawmkua paruk kua sarih chho te khanin zo ar kha a tui chi ringawt pawh kha za 30 tha ha kan nei a, a pa te chhiar loin hei eng nge a tleirawl deuh deuh te a tui lai chiah kha za 30 kan nei a. Tichuanin khawsak te lo harsa a, hei kan pa han boral takah chuanin kan phak tawk tiin ar te kha kan han vul tan a. Kan ngah vang lai tak tak kha chuanin Sanglinga inkar hi kan nei thin. Chung zawng zawng chu a bul min tum sak tu chu Pathian leh hei Pi Rotuaki Feeds Kulikawn ami sawn ni a, an chungah pawh ka lawm tak zet a ni. Zo ar te, layer te, sikhar te, i broiler te i vulh duah duah vek mai ni maw? Aw, vulh duah duah vek hei kan huanah hianin engkim hi a leng a, sai ar kan tih ang chi te, sikhar te, makau te, zo ar te, layer te ti hianin huanah hianin An cheng ho za vek mai kan chhuah a. Tunlai tak phei chuanin hei bo tham em em hei kan nei tawh lo va, tunhma kan haw vang lai kha chuanin kan bo a, a bo zat hi kan hre lo zawk thin. Nitin hianin plate hnih te kha kan hral thin a, chu chuanin i vawk chaw tur kan lei thin, anmahni kha an in chawm tawn. Zo ar pawh a broiler a leiar pawh a eng pawh sum rawn lutna hrim hrim ang chi kha hei a in tur saw kan han buatsaih ang a, Lalpan rem a tih chuan Kan ti thar leh ang. Ka fate hei thawhhreh hi nei lo a ti hianin an hma zawnah engkim mai kei tak phei chuanin ka khawi lo zawk anmahni kutah hian a awm zawk a ni deuh ber e. Chuan vawkvulh kalkawngah hian enge harsatna awm? Harsatna ah khanin a chaw hi hei bawngte vawk sangha te pawh subsidy in sorkar hianin an lo pe mai thei hei a vultute hmalatute hi keini vawkvulh ho hi ngaihsak kan hlawh lo riau a hmankum khanin Thla hnih kha min han pe ve a, kan lawm viau a. Khateng te khanin a tlawn hian kan ti reng reng lo a, subsidy a han lei thei tur hi kan mamawh ve a, chungah te chuanin hmalakna te hi min han tih sak sel a, tin a chawah pawh hianin hei chi hrang hrang company te hian rawn infak a, chungah chuanin hei a kum a kum lo vul tawh kan nih avang hianin A feed ah pawh hian duh zawng te kan lo nei a, khangah te khan min tihsak a nih pawn kan duh ang zawng tlang leh thei zel tur te khan min tihsak seng chuanin a duhawm ngawt ang a. Chuan Piku tunah hian kum engzah nge nih re re? Tunah hianin kum 59 kan 60 ve dawn hnai tawh e. I la hrisel tha viau a ni tiraw Pathian zarah? A, Pathian zarah hei ti hianin a a awm awm ku va te sahdah te kan han hmawm kan han bar nawk nawk na chu vawkvul hi kan lo hrisel duh niang hei kan la har vang khawp mai. Chawlhmunah Local Council member i ni bawk sia, khawtlang rawngbâwl nen, ran vulh nen i indaih lo ve fo lo maw? A indaih lohna chu awm em em lo e, hei ka thawhpui te hi an fel em em mai tin kan khawtlangah hian NGO te hi an fel em em a, hei mi tangkai vek an ni a, ih kan hmalakna tur zawng zawng pawh hi hei min kep vek thin a, tin ah a vakpui pawh hei 48 te lo vul a mahni kut kawi lo tih theih te chuanin heti lai member pakhat lo nih ve kha chu a harsa em em lo ve. Hetianga ran vulh i hlawhtling ber te zing ami pi ngur hi vawiinah kan han be thei hi kan lawm em em mai a. Ran vulhah hian an tluang hle a ni tih hi hriat a, engpawh ni ta se harsatna hria vang ten han tawk mah se beidawng loin ti hian la ti hram hram a, tun dinhmunah hi chuan Aizawl leh a chheh vel ah hian a ngah pawl ber chu an la ni tho tho a ni. Taima takin vulh se i ran vulh lama kaihruaitu leh entawn tlak ni zel turin keini pawn duhsakna sang ber kan hlan tak meuh a ni. Awle khati zawng khan tun tum LPS kawh hnathawk huangin nu taima em em mai pa tel loa ran vulh hetiang zo zai la buaipui thei Pinguri kan kawm kan thlir ho theih te chu a ni e. LPS kut hnathawk huangin a rawn thlen tute chu. Authorized Distributor for Panasonic, KT Enterprise, Ramhlun North, RC Khuma VIP Traders. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom. Quality Feeds, Phunthar Veng, Company Peng, KC Challianue Building.